Ole voinia chuanin hei geography syllabus MPSC tite mo LDC kan tite AO SSC UPSC le atangte tana geography syllabus toy kim le fil fai dewin soide kan han tum do ni a voinia yanin chuanin in lo hlok pui le nge poka be se ya request atama tite ang chuan a enge kan han lu chilanga engeng honge om tite chuan hei geography syllabus ani angin tlang lem te karon ta ve loi mea MCS prelims atante mo group B group C group A thlengin tangkai don ani ti kha khanat soile duwa chuan ta hianin han en taun ma sabera chuanin geography kan sir don ni chuanin enge kan ti chuan physical geography hi kan en ngei ngei tur ani a physical geography a hianin hei ta hianin a hianin art and the university hi karon ta chuanin chumi pialama chuanin bina te po structure of the art te landform of their evolution kan ti te chuanin enge landform of their evolution kan ti ho te hi om ta a chuan chumi ho chu kan han soi diet don nia voinia hianin chuan ta hianin han en tain la masabera chuanin physical geography kan en ani chuanin enge kan en don kan ti chuanin geography a hianin world le India om ta a chuanin a hmasabera chuanin world kan enanga world kan ti chuan physical geography a chuanin e kan hriat theangin pathian thil siam mo e ko vela mihring inna enge ke mani du thu kan siam ni lo pathian inna alo create kha anita physical geography kan ti kha chuan khovel leilung pian mang kan ti vel zirna kha ni a chuanin a hmasabera chuanin art and the universe mo art and the universe ania chuta chuanin origin and evolution of the art entinge khovel he lo pian dan mo entinge lo chu dan entinge mithiam ten an lo rin dan vel ho te kha atiang ho te kha kan hriat ve me tan po tha chu te chuanin big bang theory te nebular hypothesis kan ti te kha um ta chuanin apahina chuanin latitude longitude ti te hi om ta hei chu NCERT classic sa te bo khani na injia kha mo kan thiam tura po ngai bokila ti kha kan han soita chuan ta hianin time zone India hianin time zone kan nei a time zone in ang vek chuanin chutiang te po chu enge apoimo sang sang te po kha om ta kha ha chu manin kan lo in zir chop to me nga India time zone kan ti te international deadline kan ti te longitude latitude kan ti ho te khatiang ho te mo enge khang ho zong zong te kha Tropic of Cancer ti te mo Tropic of Capricorn kan ti te khang ho te po kha kan thiam vek kha ngai ta akar hriat ve vek kha ngai a ti kha kanan soidu chuanin motion of the earth rotation revolution their effect mo khovel vir dan zong te en tiang lam zoing e vir ni hi en ti hun chung ne a hel kwal kan ti te mo chuanin ni khada hianin en zang e hel kwala en wang e libiar te hi en wang nge mo tiang ho zong zong te po kha kan hriat kha nga ya chuanin eclipse kan ti solis dis kan ti te equinox kan ti ho te pui atangkai veka kan hriat nge nga ya mo khovel lampang te universe lampang kan zir don ni san amma sabera chon heng ho hi kan zir tur ani a chuanin a dotli a hianin han kal ta ngila enge dotli a kan ti chon structure of the art ti hi omleta a chuta chuanin crust ti te man ti te core rock and minerals kan ti te ho kha omta a kan thiam nge ngai ta a chuanin a pahnih na vele thungai ro chuanin nge type of rock nge lung chi hrang hrang indigenous te sedimentary metamorphic rock kan ti ho te nge om ta khang ho kha kan thiam kha apoi mole ta enge a hrang hrang kan ti te mo chuanin khang ho ka kan thiam boka nga chuanin heta hianin hanen tang la earthquake and volcanoes kan ti hi causes distribution effect kan ti ho pe so apoi mo me ni ti kanan soidu chuan MCS prelims group B group C kan ti tan po han voinia ka soitu hi mo apoi mo veka continental drift theory ti te oma chuan
plate tectonic ti te mo sea floor spreading kan ti ho te poi kan hriat nge nga ya geography kan zir du a na kan exam kan tling du ni chuan ti kha kan an soi le du a chuanin a pathum na chuanin enge sina chuanin landform and their evolution ti oma endogenic le exogenic force oma mo weathering ti te erosion decomposition landform created by river wind glacier and sea wave ti ho te kha umta a khamia kha kan lo hre bawk chuanin heng ho syllabus pawimawh ani a titiang kan sawi le anga chuan next ah hianin han kal le ta in la pahnih ka lo dani maw landform and their evolution ti hi ni chen mi ka sawi zo chiah kha ni a endogenic le exogenic a awm a weathering erosion decomposition mo landform created by river wind glacier and sea wave kan ti ho te kha awm ta a khawvel pathianin a lo dah enge a lo din ho vel kha ni a kan thiam tura pongai bokila chuanin hei chu kan soito kan kalkan de ngal watanga pat dina chuanin enge omle kan ti chuanin climatology kan ti khani ta kan atmosphere kan ti te humidity mo rainfall kan ti te kan temperature hei van lampang chhum lampang hrim hrim ang khani deuh me niang chu mizo tonga soitop chuanin chu mi hnuai a chuanin composition and structure of atmosphere kan ti ta chuanin pawimawh le deuh chu thlaw nei khawih nge atmosphere vela nge an thlaw thin kan ti te katin khanin lei atangin enzana nge kilometer enzana nge ti ho te pawh kha a pawimawh vek me a chuanin temperature kan ti te pressure wind mo thli hrang hrang te pawh kha pawimawh ta a chuanin heng ho te pawh hi El Nino La Nina kan ti te monsoon cyclone kan cyclone phei chu mo a pawimawh lutuk ringot khatiang ho kha kan thiam kha angai ta a chuanin enge climatology a pawh hianin hemi ka ron ziam pe ka hianin tam tak pawh la awm ve thei tura pawh ngai la ala awm bawka mo ma se syllabus ron chuak du deuh heng ho hi ni ve a group b a anna na chuan kan soi top tiang chuanin chumi awang chuanin group C nen heng ho hi ka ron ta chuak ni a climatology a chuanin mo world climate region Goblen classification kan ti ho te pawh hi kan lo thiam anga kan lo zir bawk anga ti kha kan soi du a chuanin enge danga kal lengo subnumber i a chuanin oceanography ocean kan ti kha chuanin hei tui fin riat tui lampang kan ti ang deuh kha ni ta mi zo tong tak phei chuan mo chuanin ocean floor topography ti te ocean current and tides ti te marine resource and salinity kan ti te awm ta a chuanin oceanography soita ang khanin khovela chuanin tui a awm atiro chuanin van lampanga atmosphere vel a awm le a enge dang awm le kan ti chuan khawmual a awm le ta ngo genesis a pawh pathianin tui atang ron lang ro se tiang khanin biogeography awm le ta chu chu soil kan ti te lei kan ti te vegetation types and distribution kan ti te ecosystem and biodiversity te khatiang ho te pawh kha awm ta a ti kha kan an soi le dua kan lo thiam bawk anga mo kan lo ziranga heng ho te pawh syllabus pawimawh lutuk ani a ti kha kan soi du a chuanin chu soitang khanin enge world geography a physical geography a chuan eng tenge ong kan ti chuan biogeography te oceanography te mo chuanin enge niang climatology kan ti te climatology mei pia lama enge dang la om kan ti chuan landform and their evolution ti ho pawh hi awm le ta a chuanin structure of the earth covers in structure enge thil reng reng in pawh kan sa dawn ni chuanin hei a ban khur a basic a kha ti mei tiang kan ngai pawimawh a chutiang chuan chutiang chiang chuan khovel pawh hianin nga chan a nei a leilung nga chan a nei a chumi ho vel te pawh chu kan thiam ngai engvainge volcanoes a thlen engvainge earthquake a thlen mo chuta chuanin enge a hming mizoram hi khoi seismic zone a nge a awm mo chuanin earthquake hi eng hmangin nge an te thin an at dan zawng ti te a force ang zawng zawng te kha khatiang ho te pawh kan thiam anga ya chuanin art and the universe longitude latitude time zone kan ti te khatiang ho te kha motion of the earth mo eclipse kan ti te equinox kan ti ho te pawh kha hriat vek kha ngai ta ti kha kan an soi le du a chuanin heta hianin han kal phei le lok ta ngila ta
hianin Indian geography atuna kan lut le zoenga Indian geography kan lut le zoenga chuta chuanin physical le human geography te po shan le ta kan lut pe lenga ama sabera chon soitang khanin physical geography hi tuna kan soyam mo physical geography kan suyenga ta hianin hanen teule India hianin Indian geography uma world geography uma chuan Mizoram geography pom le ta ti han suile do wa kan lu zo chia India kan suile ma sabera chuan geological structure of India mo enge India ti me tiang atoi chuan kan suyenga India plate no hen India nga chana hian a leilung nga chana hianin eng rock nge enge tamber ti te kha tiang thleng thleng khang kan hriat khangai ta chon physiographic division kan ti te po hi apoi mole ta northern mountains ti ten northern plains ti te peninsular plateau mo coastal plains island kan ti thleng khan in hriat vek khanga geography chu tle min a syllabus chi zau dewa chuan kan drainage system te po hi apoi mole ta Himalayan ti te peninsular river ti te in inland drainage kan ti ho te po kha apoi mo le ta ti kha kana soile du so he ta hianin han kal phei le zel tan gila climate of India mo India hianin climate nei ve ni I ti me tiang monsoon a chuanin engen yang monsoon a chuanin enge tam thin mo khatiang ho te jet stream kan ti te western disturbance kan ti te El Nino effect kan ti ho te boka tuna chuanin a hi atoi zoin kan soyenga heng ho hi apoi mo le swal ta ti kha kana sui le du ta chuanin kan hrian nge nge tura pakhata chu an nakina po kan endon tho na chungin Indian geography bi kha po hianin kan sui le du lai chu enge niang biodiversity kan ti ovel te poi thiam hi a thalu to ka enge niang science topic chu ani tho na chungin science nei hianin geography chu in kai noi na lai tam tak hi nei ve a khoyange evergreen forest kan tiang chi te mo ka tiang ho te kha thiam kha poi mo le ta ati kha kanan soi le du Mizoram hi Mizoram te hi khoyang e kanom tiang te mo ka tiang kha poi mo le zual ta ati kha kanan soi le du next a hianin kan han kal nga ni china hei I physical geography of India nuayami thone chungin soil of India mo soita khanin India hei leilung kan ti te problem of soil erosion conversion kan ti te formation kan ti te classification problem of soil erosion and conversion kan ti ho po his Indian soil lampang poi kan thiam nge nge khangai ta ti kha kan soi du chuanin environment Maharashtra kan ti te Uttar Pradesh kan ti te khu central India kan soyang te mo khuda hoi nga ting environment tam me ti te khatiang khanin chan hi lo nei ve kan ni ti kha kan soi le du I ang khuda khwanin anin beng bel na sa ve ta mo chu tiang te chuanin chan lo nei ta khami a chan a causes te po kan hrian ve te po kha poimo ve thina group A tan ngat pe chuanin poimo le zual tak meu meu ni ti han soidua chuan natural vegetation and forest type chu soitang khan ni china po kan forest type kha ka soi zuaya tro chuan kha tiang ho te po kha kan hria tanga ya chuan wildlife kan ti te biosphere reserve kan ti te India hen in biosphere reserve en zang hen ti te mo kha tiang te kha kan thiam kha poimo do na ti kha kanan soile du chuanin ta hianin natural hazard and disaster mo chuan earthquake floods drought landslide cyclone kan ti phei mo topic poimo lu tungani tiangka toizoin kan soile lokanga Bay of Bengal antina for example thi lo tle tang se cyclone lo tle ta mup mup tang se mo mania po cyclone tle tro man ni kuma remal ti khani tan ka sia kha kha chiat na salu tu Mizoram apo min thena chuan khami a khanin kha cyclone kha atle engwanga tle nge ti kha chu kanva kil kel lo nga mo kil kel po kha ngai lo na chungin an hming ate mo enge nyang khoyang e bula lo in chan ti de khoyang ya kal na tur kan ti te mo Mizoram min ron noi pha em tiang ho te po Mizoram ron noi pha India ron ti boy ne chu khatiang te po kha kan hriat nge nge kha ngai ta ti kha kan sui ne duwa chuan ta hian kan kal se nga kan kal chak de ul he nga ti kha kan sui ne duwa
Economic and social geography of India and the world ti hioma economic geography le social geography hiom shan via chu ta chuan kan soile du lai chu a ma sabera chuan agriculture ni mo agriculture geography hi apoi mo lu tu ka kan thiam nge po ngai ta ti han sai du a chuan in group B gazetted hey inspector of excise kan ti te chuan in cooperative audit officer kan ti te chuanin engen yang khang ho sang sang group B gazetted B ga kanin economic geography po hi uma chuta chuanin atam ve ta chuanin heng howi achuak du zual pui agriculture major crops and cropping pattern in various part of the country mo nge India le cover sang sang kan agriculture kan major crops kan ti te kan patran ho ve la kha kan hriat ve te po khang hai irrigation type and major irrigation project kan ti te mo agriculture productivity issue and reform kan ti te chuanin kan soi le du lai ta chu reform hi tel ta nga chuanin I geography kan zir don ni ponin hei land reform history apo khanin om ta tiro chuanin khata khanin khami hun lai changdei to khanin om ma se tuna hianin scheme sang sang te India Central lai puin a siam ve ta chumi scheme noya chuanin ham that na tam takha oma khami a khanin kan soile du lai pakhada chu India na scheme sang sang a lo nei hawa te kha enge niang mo khang hawa te kha kan thiam kha apui mo ta em mai ni khang hau te po kha India scheme sang sang te mo Mizoram te po niang chu khang hau kha kan thiam kha nga ya land reform and sustainable agriculture kan ti te po kha kan hriat ngei nge nga ya exam a chuak du zual pui ho ni kan thiam nga ya chuan heng ho hi kan kalsan lenga bina chuan industry om le ta chuan kan industry a hem major industry hrang hrang India hen kan neia mo textile kan ti te iron and steel kan ti te chuanin automobiles kan ti ho te khatiang ho te chuanin khatiang ho te po kha kan thiam nge nga ya chu soitang khanin entina for example hey industry India na nga ta tero chuan khami industry lian tak mo India khovel hwa po za puyom lo lian tak te lo nei ni chuanin khami a hminga te an location om na lai thleng khanin kar hrian ve hi ngai thina exam ate hianin hei tricky ang deuh te hianin aron chuak ve le zeu thin ni chu khatiang industry location na mun te mo enge industry kan nei ti te India na enge alai chua ti te khatiang hote location factor kan ti hote kha thiam khang moi mo ta industrial policies kan ti te mo industrial corridors and make in India ti te small scale and cottage industry kan ti ho zong zong kha industry a hianin om ta khamia kha kan thiam kha poi mo le zual ta ti kha kan soi le do chuanin kan lo ziranga kan lo zir thang heng ho poi chuanin up sina chuan minerals and energy resources kan tia hen avan poi mo te lul hemi bi pe sumo minerals and energy resource kan tia hen coal iron ore mo petroleum kan ti hote dang tam tak polo mang hei zia vek sen ani lawa khang ho kha distribution of key minerals kan ti te khang ho kha kan thiam nge hei main important mo syllabus poi mo lu tu ka ni ti kha kanan soi le du syllabus chalu tu ka ni chani in lo enanga conventional and non-conventional energy resource solar wind hydro nuclear kan ti te mo khang hau te po kha energy resource enge kan nei enge kan ho sang na khoi state a nge om ti te khoi state a nge an launch kan ti te mo khang hau zong zong po kha kan lo she bo ka nga kan lo thiam bo nga ti han se le du chai next a hianin kan kal phei zelanga le infrastructure kan nei ta te ro chuanin transport te kan nei ta road railway port airport waterfalls waterways kan ti te khang ho te khang ta chuanin kan sei le longa enge Mizoram po kong an laya an lai zawa mo kami company lai tu te khatu tinge an ti te eng ministry noi mi ti te khang ho te kha kan hriat kha poi mo le ta ti kha kan sei le du chuanin khami a khanin tu tenge
eng mi tenge mo a detail ang berber chuan chumi metar za tur chu ni a chu tiang tlang za tur chu ni a tiang kha chu kar hre seng lo po ni mai the kha chu va hriat chen em po kha a tu lo na lai chen kha chu om ve na me a ma se la hen kan soi de du lai chu tu tenge siam kan ti te chuan railway construction te ponom ta tro chuan khami railway ron siam tu te tu nge ministry noya tenge om ti te khatiang ho te kha poimo ta tuna po hian topic poimo lu tu ania essay po khanin essay po kasiama ke ma pon challenges mo impact tiang te po niang chu enge mizoram tan enge ham that na te negative positive kan ti te enge kan malam huna ta na thil thar ron ken rel mizoram a ron lu wang te hen tiang te ho te kha uh, group kan siama chumi group a chuan ka da thina ti kha an soi le do chuan port kan ti te airport airport po hi mizoram khanin nge hei kha te ka chu ke am point shande zonga mo chief minister te pon kom zinta zonet lampang po kha tiang te po kha kan lo enanga so infrastructure communication power and energy infrastructure heng ho page topic pui mo le sual ani ti kha kan soi le do chuan ta hian chuan trade and transport patran mo internal le international om ta enge in sum don ton dan tiang vel hote no enge niang internal for example Russia oil te kan leita tro mo Russia oil chau kan lei khati na lampang ni lovin anral thom te po kan leya khatiang te po kha enge kan lak lu te kan pek chuang chiang te po kha kan hriat kha poimo le zual ta ti kha kan sui le du chuan F na chuan in urbanization and relate problem hi om le ta mo urbanization and relate problem po hi om ta chuan slum migration housing kan ti te chuan housing for loan kan ti hote a scheme sang sang te po kha kan thiam kha poimo le ta hemi po hi topic poimo lu to kan ni ati han soi le du ti hianin a toy kim theng ber karon ta ma se kim thausi chuak du ho kha karon ta lang chuak ani chuan hei hela hianin han en luk ta ngila palina chuanin enge ni don kan ti helai hianin han entang wala social geography hi le ta human geography ni chu chu ni china kan soi lai ta khani indian geography kan lu ta enge human geography kan ti chuanin hei ti hianin atoi theng ber kan soi nga human geography je chu mishing in kovela athil thak thei mo mishing awang lo kan ti hote population kan ti te distribution density kan ti ang te mo khatiang hote kha human geography concept na khangina omta chu chu mishing awanga lo omani ta chuan chumia chuanin topic sang sang po nom le ta chuanin hena he kan soi le lo nga human geography kan lu chin ma in physical geography economic geography no ai khanin eng tenge kan ti kha choni indian world agriculture ni tiro join industry le minerals and energy resource ti khani ta infrastructure trade and transport patran urbanization and related problems india and enge I world ni wang khanin kan sui le du lai ta chu indian world ni world ringot ta kan lo zirang ti kha lom le ta chuanin poile thei pakhat chu india ringwa ta pokha kan lo bi le ngot ngot tang ti kha lom ta khala khanin enge adang lam na lai te mo enge in wal kan zira chuan india kha kan zir le nge kha ngai thina ti kha kan sui le du khala khanin kan no hre renga nga chuan ta hianin kan kal phei lenga social geography human geography kan ti khani chu chu eng wanga lo nge kan ti chun ni china ka soi tang khan mishing awanga lo mani ta mo mishing te na hei enge so krok te me tang so kan ti me la mishing kan ma ko vela po chumi wanga lo piang chuak chu ni chu ta chun enge ma sabira population chungcha mo population chungcha india chun a boy na hi atam lu to gani zero chun han ti tang boy population tamawang te hianin india hi buaya mo kong tam taka chon that na lai te chu tam takom ta tuna po hianin khovela hianin indian army hi hianin tran harber ni india hi enga tinge chan kan ti ram vai hin tam lil do in dai zai nil tu ka mo chumi wang chon hei miram te chu an de mo du lo mo sipayan tran nge nge yang chiang te kha ngai ta kha tiang khan india vele thunge ro chu kan chu lui lui vele thung ta ami akhanin population hin than na lai tam tak oma
chan lo na lai tam tak po kha om ve le ta so da chuanin enge kan ti chuanin population hnuai chang broad distribution density sex ratio kan ti te mo sex ratio pe chu apoi mo ne chu na a chuak fo thina ni ti kha kan han soidu a enge 2011 census te pokha niang chu khatiang te pokha lo la chok ve le po na chuan demographic transition and population policies kan ti de migration and urbanization kan ti ho te kha khatiang te kha apoi mo ema ti kha an soidu a population noi hianin hemi kan soi lai chu a main topic lai zel hi ti hian karon da so zela aduma ka bol lai zel hi ni ta chuan chu mi noi chuan in hei topic te hian karon ta le ta hemi pia lama hian zirtu dangpo nangma ni po in hre tho tura po ngai na kha chu in thu nia I keimana enge niang alo chuak tam le tha ho nia ka hriat ho kha karon lor khom khani ta mo chuanin soitang khanin hei bek le pheilokila heta po hian kalula hei a main topic chu ka bol zelani ti hian trade and transport patran ti de urbanization and related problem ti de infrastructure ni a hnuaya hei claim te hi karon da china hemi pi alama hian in dul in lo google nga kha chu nangma ni enge thathem ngai na te po khan yang chu kami akhanin hemi hawa hian in kan soile du la ya chu a main topic a hi ka da zel ni minerals and energy resource noi hen share to tam tak po among world le india chuan chuan industry noi po tam tak among kha chu enge ei helai hian in claim hi karon da a mo kha chu nangma ni thu ni anga heng ho poi karon da chin chau po hi in zir du ni cho in thiam thokhat viawang mo ti hakan soile du a detail theng ber khanin lu thung na tur hi chu thil hi chu om zela ma se competitive line enge niang group b group c te mo group a te po niang chu optional pom to lo le ngala group a pe chani in zir du ni chuanin hei kan soile lo kang mi pui le khathiam pa ngai na a hriat chin tok mo bachelor level in a hriat tur chin to kha kan thiam khat tok meita a khalai khanin mo kan thiam khat tok meita a chuan abak zuk lu thuk lu tuk kha ngai lo ta a khalai khanin a general ani na laia taka khanin khalai kha chuan keima ni mi mal pangpon kan thia sang thiam tur hangai bugila mo chuan apatni b na le human geography noya a le b in ka chena b na chuan settlement ne type of settlement urbanization le mo rural vel kha ta problem of urbanization slum smart city kan ti hote slum area hote po hi khoyange slum area lian ber india of an tiang chiang te ka tiang te po kha kan thiam kha poi mo ti kha kan soidu a chuan one of the most important geography human development and SDI ti ho hi human development index ho veli at chuak na sa to bani chu makzok I at chuak na sa at sa na po hi ka lo enge I SDI kan ti te economic sa po hin ron chuak na sa ni a chaniang hemi hi mo a chani ka ringa chu mi wang chu kan thiam nge nga ya khala ya te han soi du a kan chuan regional ti heng ho mo a hnuai mi po hi heng ho hi kan thiam le bo nga kan zir le bo nga chuanin khati song kha enge syllabus kan en thei chu ni ama se la top lewa lekhabu tha enge zir tu tha tiang ve ho kha kan an soi de zoi nga in lo zir thiam theina tanin number 1 a chuan ta heng kan soi lok ten geography kan zir don reng ni chu poi mo deu chu enge nyang ka ti don a ma sabera chuan ni china syllabus ka soi ho mo syllabus ka soi ho kha in lo thiam nge yang ti khan soi le du a chon khami syllabus ka soi ho kha in lo ziranga ma se hey le khabu te hi thatak takom ta ji shi long te kan ti ta mo khami ho te po kha in share du ni kha chon in machine hi kan ni nang lo le khabu chiara thiam chin no ma mo le khabu chiar man thlot lo na awang te enge niang thil sang sang mo phut na sang awang te le khabu pui cha pui chiar man lo tan khanen tu na ka soida tu he that ve le na lai em chu ka neta sar shu neta hin chiar to me ro mo neta hian mo acha to lu tuk tu nai kho vela chuan ten ti te ke pon coaching kan ya coaching kan hey mister reasoning a po ada hanin kan soile du lai chu internet a hena zir thei tam tak he mo ma se zir thiam thot lo hi om vele thonia machine kan nang lawa number 1 a chuanin enge niang kan ti chuanin le khabu in share man lo ni chuan
mo internet a search to meula internet a source tam tak chiar tur oma khamia kha ti kha kanan sui le du boka chuanin engen yang adang lia chuanin I hei tunlai chuan thiam na te hi sang to ta mo khami tunlai thiam na YouTube kan ti te Google ho ver hi kan sol tang kai thiam chuanin khita din mun sang ta pon kan thleng thei bok hi bok an lo sianga mo tun kom MCS result so apo khanin nge lo competitive mo public service commission public servant tur ho po kha an soi chu lekha bu chiar man lo te po khan om ve thowa mo chu tiang bokin IAS officer apo nge tunge kha om min kha ka chiang te chino kha tiang te po kha pakhat na reng khan na ni a kha tiang te po kha ani po khan in internet ve kha amang chang kai thu kha nge an kom na po khanin soita kha kha soita ang khanin heng ho po hi he ai tam dei po hin la shetura po ngai la mo ma se kha chu in lo chiar nga choni hela hianin le kha bu kha ne te enge hela hian zo kana hela hianin recommend source a hianin kan sei le longa geography kan zir do ni choni class 6 to 12 mo poimo lutuk a basic siam na tan mo a poimo lutuka ma se chu soitang khan machine kan nang lewa le ka bu chairman lo tan po ai a topic malte te po khan na soi fe te NCRT class 6 to 12 kan chiar chuak te kan thiam ani chuanin atluk hen ka hre to lo ke ma bi ka chuan mo UPSC ni mo MPSC group A chin po NCRT basic kan chiar po chu mo a thave kan me ba om lo chuan revision na tanin 35 physics and human geography GCU long ti e revision tan po hen tha ke pon kan ya kom dum te in ve a mo la chair ve na sa china ti khan sai ve le do chuanin tuna chuanin midang ka peta de chuan le da hianin class 6 to 12 home le ta mo class 11 le 12 big han haya hianin enge geography big and poimo de chu physical environment class 11 nia fundamental of human geography fundamental ni ho class 12 nia people and economic mo geography nia class 12 nia chuan heng ho te po hi kan thiam du chuan kan thiam anga chuan current affairs o poimo de chu geography chu current affairs ne he an chi pia lu tu kani chuan climate change kan ti te natural disaster ti te mo khang ho te kan sei le longa engen yang current affairs kai no evek hi achong sa boka khamia kha kan lo zir thiam bung ma se hey ti me tiang chong moi no lo se machine chu mania in hai le te no te po yong ve lu tu kania mo machine kan ni nang lo wa chak lo na lai nei thong ani ta hemi kan tu na PDF kan represent po in nei do chuanin in du chuan min deal theyanga ko chapa 9362880266 ang hanin description apo number ka danga mo chuanin ta khamino biang kalau pe bok chunga chuanin personal guidance in mamoni pon kalau puize nang cheu ti kha kan se le do ni e chuanin ti khan kan du to da ni no me